Awle, nizan lamah te thlabung lamin chhiat kan tawk a, kan thalaipui a boral hlauh mai a, nizan lamah te kan tleivar a heti hian tleivar ka tlang a, ka mut pawh a chhuak khawp mai a, zing dar nga leh tih tlem vel a pel chauh a hei, bazar chhiat ni te nia vawiin ni hi chawhmeh awm vak dawn lo va, eng chawhmeh nge awm kan en hlawm dawn ni, lo thlir ang aw, hei ka kal phei mek a ni, ka camera hi che nasa mai thei. Ka thil leh ka khai pa ti hian an buai thlak khawp mai min ti khawr ti hian bazar lamah kan kal a hei ka channel ah hian fak duh deuh mai ka nei a a phenah awm thin kan nau thlamuanpui a ih video te min upload sak thin a chu mai bakah min pui vek a thil engkimah a chungah lawmthu ka sawi a ih keima channel atang hian lawmthu ka sawi ni sela. Ka monetize theih hunah chuan pocket money tur te pawh ka pe ve zel dawn a kum tling lo a la ni a mah hi ih thil hetiang lampang hi a thiam em em mai a ka pan chawt thin a ka ti buai nasa thei khawp mai a ih ani pawh min hrethiam zel a tikhan a duat pawh hi ka duat pawisa ka nei ve deuh hi chuan thil te ka lei sak ve zawk zawk thin a tikhan ih kan min pui thin a chunga lawmthu ka sawi tak zet zet a ni. Chuanin hei U Mapuia nen BB party hi ka haw reng reng lo va, U Mapuia nena inhua ti tau va chhuak turah te then tam takin min ngai a, zawhna tam tak ka dawng fo mai a. Ih U Mapuia te nen hian inhuatna pakhat mah huatna pakhat mah ka nei lo va, ih BB party pawh huatna pakhat mah ka nei ngai lo va, ih ka chhuah chhan chu chhungkaw lam leh keimah taksa harsatna avanga chhuak a ni a, chu chu. Min thlirtute tam tak hian min la hre lo a, an la min lo zawl leh fo thin a, ih fans te atang hian min huat tir mai tho thin a, Lawngleng channel te Pi Tluangi te Muanpuii te leh mi dang dang youtuber te ka inhaw lo a, ka inkawm ngeih vek a, ih kan inpawh tlang vek a ni, inhuatna pakhat mah an lo taksa lama harsatna ka nei vangin ka chhuak ta kha a nia, chu chu thlirtute min hriat sak ula ka duh a. Ih ka inhaw lem lo ni U Mapuii te nen chuan amah vanga mite hriat hlawh Mizoram mipui te leh Mizoram pawn thlenga min hriat ka nih vangin ih huatna tur chhan chhan hi pakhat mah ka nei lem lo va ih ama min puihna te ama min kaihhruaina te vanga tun dinhmun thleng thei ka ni a U Mapuii a chungah pawhin lawmthu ka sawi a fans te hian min huat tir zawk mai thin ni youtuber leh youtuber theuh theuh thian za ho theuh theuh min huat tir thin a hei hi pawi ka ti thin a. Thirtu ten chu chu lo hre chiang ila U Mapui nen hian BB party te nen hian inhuatna kan nei lova, keimah duhthlanna in ka taksa harsatna avangin ka chhuak a, ih chu chu kan lo sawi fiah deuh a nih chu. Anga ti ngei ban U Mapui nen inhuatna nei mi te min tia, nei lo ve, taksa lamah harsatna ka nei vangin ka bang mai chauh a ni ka tia, e nih chu lawmawm chu te an ti a thenin a thenin ma i ban khan Mapuia dil em te min tia. A, ka dilna chhan tur kha pakhat mah awm chuang lo va, ka chungah thu neihna a nei lem lo va, amaherawh chu ka hrisel loh thu live na ka sawi vek tawh a, chutiang chung chung pawha la hrethiam lo duh inawm a nih kha chuan kei chuan sawi ngeina ka hre tawh lo ni tih kha min hriatsak rawh u tih khan sawi nih chu. Awle, hei chawhmeh kan en tan tawh ang. Hei hi engzat man nge? Chengtawm. Chengtawm. Cheng sawmni eng nge nih ka hre lo. Keipawn Mangmara hei fanghma hi cheng za a tia hei umei kuang te ania hei te hi umei kuang mautuai hi la to rep rep khawp mai thlabung lamah hian a thenah za te an tia a thenah sawmnga an tia a thenah sawmsarih an tia a inang lo khawp mai a tah sawn chakma ho. Ka chakma chakma ho pawh a nu ho ka fiam nasa mai a an nui ar ar mai a sawmthum in min peh ula ka tia an nui ringawt tawh mai a khatiang kha ania tukin zing hi bazar chhiat ni te ania chawhmeh intlar put ang kha awm dawn lem lova chu chu thlir tute min lo hria sak ula lawmawm viau ang tih khan sawi a ni vawiinah youtube ah engmah dah tur awm dawn si lova ka tia ka tleivar si ka mu leh char char dawn a chu chu mut aiah tiin zingah ka ban tlang law law ti hian thlir tuten. an lo chang ve thin sia ti hian kan vlog chhun zawm a ni hawdawk hei hi tumbu hi kuri te nga maw ka duh sin hei hi aw aw bawn hello dah tha rawh keimah lo lang aw aw bawni aw bawn hei dah tha rawh hei hi keimah lo lang nakinah phei lamah aw tan lo dah tha rawh aw tumbu kha chu ka duh. A hrisel white blood thisen var damdawi nia white blood an mai. Ti tluang eh famkim white blood hmeichhia lampang ni lovin thisen var damdawi a ni. He lamah hian mautuai lampang an zawt ang phone hi a channel sa deuh maithei a hei thil ka khai phah buai thlak khawp mai berul haw dawk sawmhnih maw aw khu berul tlabung berul a ni changkha hi pa pakhat sawmthum a khu changkha te khu hring nghulh mai a tui dawn lutuk ringawt. Ih chawhmeh lei haw ve tal lo chu ka tia thil ka zawt ka zawt kual a tlem azawng chu lei haw ve ka tum a chawhmeh awm tar put mai a ni hei ti hian batchuri haw dawk hei mau tak tuai ni hi hei kan hmu em mau tak tuai haw dawk. Exot za chuan saw lamah sawn kan zawl leh chin ang mautuai aw a then lo la inphur lut mek a aw batchuri haw dawk batchuri za e sawm za maw a va la to ve na chinah sawm ngan tiin ka hre sia khawi sawm nga man hei hi maw e hei a teh deuh hi sawm ngan tih a ni hei. Dangdai khawp mai a lian deuh hi za an ti thung a eee khai a tan tir ania mautuai pawh a la to rem rem khawp mai zing karah ti hian ka bazar ve a ka tlaivar tlang a ti hian bazar turin ka tlang a ti hian keipawh bawkbawn te behlawi te chu ka lei ve tawh a ka tupa in behlawi ei chak sia ka lei sak a hei tunah hian. Kan zawl leh dawn ni. Hei nge changkha hnah tiraw changkha hnah niin ka hria hi hawdawk dawt teng a aw cheng sawm a ti nih chu cheng sawm a ti nih chu thu hi la tam lutuk lo va hei ti hian kan vir kual vel nih hi. Aw hei a zuar tu te an ni ve thung a ni a zuar tu te hei hmarcha hi haw dawk hei hi hei hmarcha der sawt chu engzat eh za sawm ngan tih a ni hei hmarcha khat tha pem pawh khawp mai ka khawih mek hei tuna mi hi hmarcha a ni khu za sawm nga man. Kg khat a ni in ka hria ti hian kg khat a ni aw an zuar phei zawt phei zel a ti hian bat hei hi batchuri hi a ni lo hei nge phuzawk aw vaipuan hneihsan kan tih ang chi kha a ni hei hi vaipuan hneihsan dawt te nga a ni ang tiraw kuri te nga umm kuri te nga a nih chu 20 chuan hei pawh phuzawk umm aw thu an tam lem lo va ti hian a vak phei zel a camera hi en a hmuh nawm loh mai thei a ni phone a che nasa deuh a lehlamah thil ka khai bawk sia buai thlak khawp mai thil kan phei leh zel dawn a ni. Changkha te ka duh a kei chu ka ngaisang a a tui ka ti em em mai a aw ku chawhmeh te engzang a ti chhur ai awm kha engzang a ti a 20 maw tih hei chhur ai awm. Chhurai um a ni hei hi chhurai um thlabungah chuan cheng 20 an tih a ni khu kan hmu thei em chhurai um cheng 20 a ni a then hi chu a tlawm viau a then hi mautuai te awm tan tir ni vang hian a to riau a ih nakinah chuan 50 20 lek lekin la zuar dawn a ni chu chu kan hriat a pawimawh e bazar kan la tam lutuk lo va a rawn a rawn kal tan mek a then chu ti hian camera in ka la phei zel a pakhat tal chu lei belh leh ka duh tumbu kha ka lei ang nakinah lo la dah rawh aw ni aw tumbu kha lo kal tep aw keimah lo lang tumbu hi ka ngaisang a kei chu changkha te ka duh em em mai a a hang chhum pawh a tauh pawi tui ka ti vel vek mai a ni. Awle tikhan bazar dung phei chu. Khan round a saw saw lai te saw a intlar put mai a ni. Tihian lui hnar atang te lui mawng atang te an rawn kal chho a chuvang chuanin hei tukin zingah khan vlog zuai zuai a a rei emaw rei lo emaw thlir tute min lo subscribe hram hram a inkhawngaihna ka rawn dil cheu min lo like sak a min lo comment sak turin ka ngen chu a in mi khawngaihna ka rawn dil bawk cheu a ni chuanin kha bb party te leh u mapuia te nen chuan inhuatna pakhat mah kan nei lo ka haw bawk lo a ani pawh min haw bawk lo vang. Ih mahse fans te zawk hian min huat tir thin a ih min inhuat tir mai chauh thin a ni pi tluang te ho te muanpui te ho te pawh fans te ho hian min huat tir mai chauh thin a tah chuan an pawi ka tia tumah hi tlabung mi kan nia ka inhaw lo va ka inngaih tlang vek a ni tlabung mi leh tlabung mi inhuat hi kan duh lo hrim hrim tlabung khua chuan chu chu min lo hriatsak ula a tha in ka hria a kan sawi leh bawk a nih chu tihian bazar chu a zo der ni mai a kan let phei leh lawk ang e. Saw lampang kha ka la vlog phei miah lo. Thingpui te ka in anga artui te ka lei hawng a keipawh thawh velah artui insiam nghal theih turin ka dah loh chuan ka mu nghal char char dawn ka inbual fai anga tihian ka hawng a ka inbual fai anga thawmhnaw te ka thlak anga ka inbual fai anga. Chuanin ka mu ang pawhin chu mithi te an awm vangin dar 12 vui ni dawn sia thlan ka lai ve thei tawh lo a thlan lei pawh ka tlang thei reng mi tha chu nia chuan mahse ih uaime tlabung te hian min hrethiam khawp a kei chu ih ka harsatna te min hriat sak vek a a nu tluang eng nge lei. E mai an lei tawh maw hei ka nu tluang in ni hi mahse hmel kan ti lang lem lo ve. Ka nu tluang in video in a lang te leh ta nghal a tia mahse hmel ka ti lang lo ni mi hian hmel lan hian duh vak lo a ih a duh hi chu an vang an awm ve pheuh pheuh ang chauh a ni. Aw tihian chawhmeh te hun tiang ur mai a then te cheng 20 man te cheng 10 man te 50 man te 60 70 80 90 za man te thlengin awm vek a ni hmarcha te kha tlawm a tlawm zawk a ti kg khat kha cheng za 20 nia chhurai awm te pawh kha. Aw chawhmeh an zuar ve khawp mai aw he lampang pawh en leh ang. Tumbu ka la la phei dawn a keipawh. Limbu khawdawk nga kuri te nga maw hei limbu limbu ni tuna ka khawi lai khu cheng 20 man cheng 20 pan manah hian sawm ai tam a awm a chu chu kan lo hre chiang dawn nia tlabung hi lo bazar ve ru tlawm lutuk Aizawl ah chuan za 50 zahnih kha kai ngei ngei a chuvang chuan ih in ti fuh viau ang hei chengkawl chakai chakai lo aw hei chakai teh te lo zur ni hei an ram va chal sin hei chakma ho hi chakai te chuan khawdawk kitna chakai puri hetenga hetenga chu inzat e sawmruk maw aw a to ang reng khawp mai mahse tunlai chakai chu a an lo a thau lo a ni. Hei hi eng nge? Mizo tawngin? Ka hre bik lo. Ka hre bik lo kei pawh a. Hre lo le, hre lo ka inzawt a ni hi. Balla eh balla zik maw? Aw balla zik an zuar ni kha. Ka hre leh si. Balla zik a ni kha. Nang ve hi eh hei chu ei chawp dawr. Aw awle kan duh tawk dawn mai ang a ka hah riau tawh ka chau bawk si ka nizan ka tlei var sia min hriat thiam hram hram ka beisei e le thlir tute in za vaiin vawiin ni hun hman nuam theuh ule bye bye u.